Vawiinah chuan The Westworld movie kan en chhunzawm leng a. Episode hmasa khan rannungin Buffalo Demon a control thu leh U Kawnga beih thu kan thlir ho tawh a. Buffalo King chu a thinrim em avangin U Kawnga chu thah ngei a tum a ni. A thian tha tak a ni chung pawh a Buffalo Demon in a thusawi a ngaihthlak duh tlat lo avangin U Kawnga chuan mak a ti hle a. Rannung vang kha niin a chalah a bet nghet tlat tawh a ni. Chu rannung pawh chu a hlim hle a, a chhan chu Demon chak lo tak a nih thin laiin tunah chuan a chak tawh em vang a ni. U Kawnga pawh chu lo inveng mai mai tawh loin a bei let ve tan a. Buffalo chu thinrim zualin a aia nasa in a beih chhunzawm leh a. U kawnga chuan lo dang hneh tawh vak loin a tawlh let zel a. Rannung chuan a rawn nuih sawh bawk. South King kha rawn lang ve lehin puithiam leh nauten an ngaihnep em avang chuan a thinrim hle a. A magic hmang chuan ngu hnam tam tak siamin puithiam leh naute chu va den a tum a. Mahse U Jinga vut siam vek an lo ni leh a. South King hnung lam atang chuan rawn beih a tum zui bawk. Mahse South King chuan a lo khawih fuh thei a. An ruahmanna vek lo ni thoin Bajia chuan a rawn bei ve leh nghal a. U Jinga chuan lei lamah na takin a sat tla ta a ni. A rawn thawh chhuah leh chuan puithiam chuan hnung lawkah a lo awm leh tawh a, South King chuan mak a tiin puithiam chuan a bei zui nghal bawk. A inhliam nat tawh em avangin South King chu a che tha thei tawh lo a, a beih chhunzawm zel chuan puithiam kutah chuan a thi ngei dawn tih a hre thei a ni. A mit chhing vang vangin a rannung kha a va bia a, a rannung chuan Buffalo King taksa chu a chak zia thu leh U kawnga thah hnuah a master bulah chuan a rawn kal tur thu a sawi a ni. South King chu hlim taka rawn nuiin U kawnga chu a thih tur thu a rawn sawi a, Monkey King a ei hnuah chuan a hma zawng aia a chak tur thu a sawi bawk. A magic la khawmin thil eng tak a siam a, Mountain Demon tam tak a ko a ni. Puithiam leh naute chuan awlsam takin an lo hneh vek thei a, mahse an han hawi kual chuan South King chu a lo bo daih tawh a, a kalna awm ni an hriatah chuan hmanhmawh takin an kal ve nghal bawk. South King chu rawn lang lehin a hliam a nat em avang chuan kal pawh a lo kal tha thei lo a, puithiam leh naute chungah chuan phuba la lak ngei a tum a ni. Mahse kal chhunzawm thei tawh loin leiah a tlu a. Puithiamin tha a rawn vo ni awm tak a hriat avangin a tho chhuak leh a. Hlauthawng taka a hnung tawlh lai chuan Maimawm rilah a tang thut a, a che thei tawh lo a ni. Chung lam atangin Spider Demon hi muang changin a rawn chhuk a, South King chu muang changin a pawt hnai bawk. Ani ang low rank demon mai maiin a rawn man avangin South King chu a thinrim hle a, chhuah vat turin a hrilh a ni. Mahse Spider Demon chu lo nui mai maiin a ai nasa in South King chu a phuar bet leh a, a chei thei tawh lo a ni. Chawtui tak a neih dawn avangin Spider Demon chu a hlim hle a, South King taksa a chakna awm chu hip chhuak tan nghalin na lo ti hle a. Engkim vang chuan phuba la lak ngei tur thu sawiin Demon satliah mai mai kutah South Heavenly King chu a thi ta a ni. Spider Demon chuan a lo beisei aiin High Level God sa leh thisen chu a lo tui hle thu a sawi a, man hla ti hle a ni. A hnu rei lo te ah Puithiam leh naute chu an rawn thleng ve a, Bajian South King chu tha lo ni tak tak tawh tih a hriat chuan mak a lo ti hle a ni. Spider Demon pawh chuan Puithiam leh naute a hmu leh hlawl chu mak a ti hle a, inhmelhriat tirin Maimawm te tak te ni thin kha a nih thu a sawi a ni. An zin hmasak khan Wukong-a'n Spider chu rah hlum a tum a, mahse puithiam chuan lo phal loin thil nung dangte hlutna a hrilh a ni. Puithiam pawh chuan hre chhuakin chu Spider Demon nu chu hei si a ni a, Wukong-a khan a that tawh a ni. Spider Demon chuan puithiam chu a nuna chhanhimtu a nih avangin a zirtirna pawh dawn ve a duh thu a sawi a. Demon hmeltha leh fel hmel tak an hmuh avangin Bajia chu a lo hlim leh hle a ni. Mahse, puithiam chuan a la ring thei chuang lo a, a chan chu South King a lo thah zawh chiah vang a ni. Spider Demon chuan South King kha misual tak a ni tih leh pawi tam tak a khawih tawh tih a hriat hnuah chauh a ei thu a sawi a. Puithiam chuan an mi um a lo thah sak avangin lawmthu a hrilh a, Demon pawh chuan tha taka lo chhangin kal leh mai an tum a ni. Mahse an kal thui hma chuan U Jinga chuan ding vek turin a ti a, a vut magic chu hmangin an hma lawkah chuan hmuh theih lohin Maimawm ril a lo awm ve reng a ni. A thil tum an hriat chhuah vangin Demon chuan pawi a lo ti hle a, U Jinga chuan Maimawm ril chu a sat chhe nghal vek a ni. Mi tha tak anga an lo ngaihin an chungah rilru chhia a lo put ve tho avangin Bajia chu a thinrim hle a, Spider Demon chu a va bei phei nghal bawk. Mahse Demon chuan lo bumin ngaihdam a dil a, chung thil a tih chhan chu amah chauha a awm avang leh A khua har thin vang a nih thu sawiin Puithiam leh naute chu la cham ve rih tura a duh vang a nih thu a sawi a. Puithiam chuan chutiang thil chu ti tawh lo turin a lo ti a ni. Spider Demon chuan Puithiam chu a lawmawm riau a a hriat thu a sawi a. Chu hmun atang chuan a zuang bo ta a ni. Puithiam chuan a hma zawng aia an fimkhur leh zual a ngaih thu a sawi bawk. U kawnga te rawn lang ve lehin a lo insum reng thei tawh bik lo a, zawng lian taka insiamin Buffalo Demon chu a sawisa let ve tan a ni. Buffalo King chu a rawn tho mai thei tawh lo a, chutih lai chuan vanah thil mak tak a rawn insiam a. Chuta tang chuan eng rawn chhuakin Buffalo King chu a rawn chhun a, a power chu a hma zawng aiin a rawn chak belh a ni. Chu power chu South King thlarau atanga rawn chhuak a lo ni a, phuba lak a duh em avangin Buffalo King chu a rawn ti chak a ni. Rawn tho chhuak lehin hlim takin a nui a, a power thar chak tak nen chuan U Kawnga chu a bei leh nghal bawk. Mahse U Kawnga chuan lo bei letin awlsam takin a lo hneh thei tho a. Mahse a thah hma chuan a insum leh a. A chhan chu Buffalo King chu a sual lo tih a hriat vang leh rannung vang chauh kha a ni tih a hriat vang a ni. U Kawnga chuan thinrim takin a bul lei chu a hnek a. Buffalo King chuan a rawn khawih let leh tan a. A taksa hman chu U Kawnga'n a that duh lo tih a hriat chuan rannung chu a hlim hle a. A dark aura chu tihchhuah belh lehin a va bei phei leh a ni. U Kawnga chuan beidawn mai mai tum bik loin a ki ah a lo chelh a, na takin a paih hle a ni. Va chelh beh chhunzawm lehin rannung chu ama taksa ah rawn lut turin a ti a, demon chak ber a thuhnuaiah a awm theih tur thu rannung chu a hrilh a ni. Rannung chu rawn nuiin U Kawnga chalah chuan a han vak chho a. Chu veleh U Kawnga chuan rannung taksa lo luah hmasak Ziomei hriatna hrang hrang chu a mitthla ah a rawn lang a. A kal bosan laia a lungngaihzia te U Kawnga chuan a hmuhpui a ni. Buffalo King pawh chu Ziomei ah khan a rawn chang let leh tawh a. Rawn harhfim pangngai leh vatin U Kawnga awmdan a hmuh chuan mak a ti hle a. U kawnga chuan na tiin a lu chu a dawm a, a bul lei chu a hnek chawrh chawrh bawk. A chal pawh chu na takin tauh mah se Rannung power chu a chak em avangin awmzia a nei thei lo a, Demon chak ber taksa a neih dawn avangin rannung chu hlim takin a rawn nui a ni. Ziomei chuan lo thlirin a tana U kawnga inpekna chu mak a ti hle a, U kawnga chungah chuan a inthiam lo hle bawk a ni. U kawnga'n a tap lai a lo hmuh chuan aa kual tawh lo tur leh amah chiah inngaihtuah tawh turin a lo ti a. Rannung chuan a taksa chu a thunun hneh telh telh bawk. U kawnga chuan rannung chu a hlim rei dawn loh thu sawiin tlangkang lam pan chuan chak takin a tlan a. Rannung pawh chu a chi aiin eng nge tih dawn a zawt a ni. U kawnga chuan tlangkang dilah a inbualpui tur thu sawiin khamah chuan a zuang thla zui a. Ziamei chuan a lo ngaihtuahin a va en zui nghal bawk. Mahse U kawnga chu rannungin a control leh avang khan a kut lehlamin bangah lo inham tang leh a. Mahse harsa takin a taksa chu a control leh thei hlauh a, tlangkangah chuan a tlakpui ta a ni. Rannung chu a chi ai tawh hle a, U kawnga chuan a thuk lamah a luhpui zel bawk. A hnu lawkah rannung chu a kang ral ta a ni. U kawnga chu a chang tak tak dawn tawh a a ngaih avangin Ziomei chu a lungngai hle a, thil thlengin a thawn em avang chuan nikhaw hre loin a tlu ta a ni. Mahse U kawnga chu tlangkang atang chuan a rawn zuang chhuak leh a, a taksa chuan tlangkang chu eng atan vak lo ngai loin a dam tha leh nghal vek a ni. Ziomei nikhaw hre loa awm chu a va pan a, A hriatna leh Ziomei hriatna a inthlunzawm hman avang khan U Kawnga chuan Ziomeiin a duhzia a hre chhuak a, a hma aia ngaihsak deuh tawh a tum a ni. U Kawnga chuan Ziomei chu thlirin hmu tura a rawn beih nasat zia te a hriatthiampui a, a duam thar riauin a hre bawk a ni. U Kawnga chu ding chhuak lehin Ziomei chu a mang tha a, chhum dum chhah tak chu a lo la insiam reng a. Ziawi chu a va chhan vat a ngai tih a hre thei a ni. Jade Lord kha rawn lang ve lehin Ziawi te awmna atanga hla lo te a lo awm a, Eternal Fire Magic chu a feel phak thu sawiin a kut ngei a va lak a tum a. Ziawi te awmna lam chu a pan ta a ni. Zeu leh Ihua chuan kawng tawp chuan lo thleng tawh a, chu Black River lehlam chu khawvel pang lehlam an tih Zeui hruai an tumna hmun chu a ni tawh a ni. Zeui chuan an pahnih chauh chuan lui chu an kan theih a rin loh thu a sawi a, an master hnenah an kir leh a ngaih thu a sawi bawk. Mahse chutih lai chuan Bailanga khan Ihua chu a rawn bei thut a, step ah an lum thla zui bawk. Bailanga chu a thinrim hle a, Ziawi venghim tura a intiam laiin a lo hruai bo vang a ni. Ihua chuan a intiam ang ngei a, Ziawi chu a lo venhim thu a sawi a. Thlarau pakhat, amah teh chauh a piang a nih avangin thian pawh a neih ngai loh thu a sawi a. Ziawi chauh chu amah ngaihtuahtu leh a neih chhun a nih thu sawiin tumah tawngpui a duh loh thu a sawi a. Bailanga chu kalbo nghal turin a hrilh bawk. Mahse chu chuan Bailanga chu ti thinrim zualin Zeui chu a ta a nih loh thu a sawi a, an inbei leh ta a ni. Bailanga pawh chuan i huat chu a hma aiin a chak tawh tih a hre thei a, mahse tlawm mai mai a tum bik lo a ni. Zeui chuan tawp tawh turin a lo ti ve a, mahse an la insual chhunzawm zel a ni. I huat chu a chan tha zawkah tangin Bailanga chu a rek kang a. Mahse Ziawi chuan tawp tawh tura rawn ti lehin a ning tawh hle a. An pahnih chuan kalbosan tura hrilhin an bula zin a duh tawh loh thu a sawi a ni. A thusawi chuan an pahnih chuan a thawng hle a, an insual chuan tawp nghal bawk. Ziawi chuan insual tur an nih loh thu sawiin an chakna chu an hmelmate beih nana hmang zawk tur an nih thu a sawi a, tang ho tur an nih thu a sawi bawk. Chutih lai chuan Jade Lord kha rawn thleng thut a, Zeui chu a hnung lam atanga rawn beiin Ihua leh Bailanga chuan chhan an han tum nghal a. Mahse Jade Lord chuan nui chungin Awlsam takin a lo paih let thei a, step ah chuan an lum let leh nghal bawk. Jade Lord chuan Zeui chu a nihna dik tak, Eternal Fire ah khan a chan let tir leh a. Episode 40 chu a tawp ta a ni.